Awle, ngaithlatute chibai leh vek ule. Hmanlai hian khaw pakhatah hian unau mipa ve ve te hi an awm a. An unau chuan in inhnaih te ah awmin pakhat zawk chu a hausa em em a. A naupang zawk Jericho te chhungkua erawh chu an ri thei em em mai thung a ni. Nikhat chu an unau chuan khawpuiah thil pawimawh ti turin an kal dun dawn a. A upa zawk chuan a nau chu hmanhmawh turin a lo tur sek a, an tlai ang tih chu a hlau hle a ni. A unaupa in hmanhmawh tura a lo tur chhen avang chuan a naupang zawk Jericho chu Hmanhmawh taka an in atang chuan lo tlan chhuakin a hmanrua mamawh tur ang ang te a lakkhawm hnuah chuan a sakawr chungah chuan a chuang ve ta a. Mahse, an tlan hma chiah chuan a fanu te reuh te mai chu an bulah chuan lo tlanin a pa hnenah chuan an kalna turah chuan hruai ve turin a rawn ngen ta a. Mahse, a pa chuan an kalna tur kawng chu a hlat em avang chuan a chauh a rin thu sawiin lo kal ve lo mai turin a lo hrilh a. Mahse, a fanu chu beidawng duh lovin a pa hnenah chuan khawpuia a kal ve chak zia te sawiin hruai hram mai turin a lo ngen leh a. A fanu chu a hruai ang nge hruai lo ang tih inngaihtuah chuan Jericho chu a rilru a buai hle mai a. A fanu chu khawngaih hle mah se an kalna tur chu a hlat tham em avang chuan a tibuai mai mai ang tih te a hlau deuh bawk si. Chutih lai chuan a fanu te chuan, Ka pa, Khawngaih takin min hruai ve hram mai rawh, ka ti buai miah lo vang che, fel deuhin ka awm dawn alawm, tiin hruai turin a lo ngen nawn leh ta a. A fanuin a ngen nasat em avang chuan Jericho chuan hruai mai chu thain a lo hre ve ta a. A fanu chu Sakura chuan hlang kaiin an kalna tur hmun lam chu an pan ta a ni. An awmna hmun atang chuan khawpui chu a hlat tham em avang chuan nilenga an kal hnuah pawh chuan an la thleng ta lo va, khua a lo thim dawn takah chuan a upa zawk chuan a nau Jericho hnenah chuan zanah chuan ramhnuaiah mutha chulna tur zawn mai tha a hriat thu te sawiin zing an thawh ve leh khawpui lam panah an kal leh mai tur thu te a han sawi ta a. Riahna tur hmun remchang zunga an han hawi kual vel lai chuan hmeichhe naupang te reuh te mai Jericho fanu chuan an piah deuhva in te reuh te mai chu a va hmu fuh ta a, chu chu a pa te hnenah chuan a han kawh hmuh ve nghal a. Anni pawh chuan chulai hmun chu riah nana tha dawn riauva an hriat avangin chu in te reuh te mai chu an pan ta a ni. A bul hnai takah an va thlen takah chuan chulai hmun chu in pangngai ni lovin ran in a ni tih an hre ta a, amaherawh chu zana han riahna atan chuan an tan chuan hmun tha tak a ni tih an hria a. Jericho fanu chu hmeichhe naupang fing tak mai a nih vang chuan chunglai hmun vel chu a lo enkual leh nghal zung zung a, an ran tan te pawh chuan An sakawr tan pawh chuan tui in tur leh ei tur te pawh a lo awm sa reng a ni tih te amah bawk chuan a hre chhuak leh ta a ni. Tichuan, an ei tur pai ang ang te zanriah tana an han ei zawh hnuah chuan chu ran inah chuan an mu ta hlawm a ni. Zing a lo nih chuan an hma lam pana kal leh tur chuan an inbuatsaih zui leh ta nghal a. An bungrua te chu an sakawr chungah chuan an han hlang a, an inpeihfel hnuah chuan an kal dawn ta a. Norai chu inchhung lamah a la awm avang chuan a pa chuan an kal tawh dawn thu hrilhin a han au va. Norai chuan Ka lo kal e ka pa, tih pahin thil eng emaw a rawn pawm ve a. Mahse, Nurai chu sakawr chunga a chuan kai ve hma chuan ran ina buh pawl atang chuan thil eng emaw rawn che laih laih leh thawm lo nei chu an hre ta a. Eng thil nge maw ni le? tih pah chuan an pathum chuan chulam chu an en thap a. Buhpawl kar atang chuan sakawr naute hi a lo pen chhuak ta a. Chu chu an han hmuh chuan an pathum chuan mak an ti tlang hle ni. Jericho chuan, Nizanah kan mu tlanin kan sakawr nu hian naute a lo nei nih dawn chu, tiin a han sawi a. Mahse a unaupa chuan, I sakawr naute ni se chuan i sakawr bulah chuan a lo awm ang chu mawle. Mahse i sakawr nu bulah chuan awm lovin ka sakawr thlunna atanga lo kal chhuak a nih chu. Chuvang chuan ka sakawr naute zawk a ni a lo ti ve tlat a. Jericho chuan chhan mai ngaihna a hre ta lo va. Mahse chutih lai chuan hmeichhe naupang te Jericho fanu chu lo tawng chhuak ve in, Mahse ka papui, engtin nge sakawr pa chuan naute a neih theih tehlul ang ni? Chu chu thil theih a ni lovang, tiin a rawn sawi ve a. Jericho pawh chuan, Ni e unaupa, engtin nge sakawr pa chuan naute a neih theih tehlul ang ni? Chuvangin keimahni sakawr nu ina a hrin a ni zawk ngei ngei ang, tiin a rawn sawi ve leh a. Tichuan, Jericho fanu hmeichhe naupangte chuan sakawr naute chu kaiin tui intir a tum ta a, tui awmna lamah chuan a hruai ta a ni. Mahse, Jericho unaupa chuan sakawr naute chu a aw em avang chuan ama ta nih thu chu a lo la sawi ve leh ṭal a. Hmeichhe naupang te hnenah chuan tui leh eitur te a pek zawh hnuah chuan a hnenah chuan rawn la turin a hrilh a. Jericho chuan, Mahse, unaupa a han tih ve leh chuan a unaupa fing phakar leh duam zet mai chuan, Engati nge i lo sawi buai zel mai le? He sakawr naute hi nangmahni ta nge ni tih finfiahna pawh in nei chuang bik em ni? He sakawr naute hi in sakawr fa ni lovin ramhnuaia sakawr vakvai helai hmuna lo kal ta hi a nih ka ring daih zawk. Chuan, i sakawr nu thlunna ah kal lo va, ka sakawr pathlunna ah a kal zawk avangin keimah ta ni tih pawh chiang takin a lang reng alawm, a lo ti leh ta tlat mai a. Sakawr naute chu amah chuan nei lo a hlauh em avang chuan sawi chhunzawm leh zelin, I sakawr naute ni se lang chuan a pui bulah a awm ngei ang chu mawle, mahse i sakawr nu chu pan lo va, Ka sakawr pa thlunna a pan zawk avangin keimah ta ni tih a chiang reng a ni tiin a han sawi chhunzawm leh a. Chutih lai chuan sakawr naute chuan tui leh ei tur te a ina a ei zawh hnuah chuan sakawr awmna lam chu a rawn pan ve ta a. An karah chuan a ding ta tlat mai a, tichuan an unau chuan a neitu zawk niin chu chuan nasa takin an inhnial buai ta a. Nurai chuan a pate pahnih inhnial chu lo en rengin chinfel dan tur chu a ngaihtuah vat ngaiin a hria a, chuvangin tih dan tur chu a lo ngaihtuah ve ta vang vang a. A pa leh a papuiate hnenah chuan Khawngaihin min lo ngaithla teh u. Engati nge tunah hian khawpui chu kan pan mai lo ang ni? Chutah chuan lalfing tak a awm a ni lawm ni? A hnenah chuan kalin, In buaina hi chinfel sak tur cheuhin kan ngen mai dawn alawm, tiin thurawn a lo pe ta a. Jericho chuan a unaupa hnenah chuan, Ni e, unaupa, chu chu tha ngawt tak ang a, a lo ti a. A unaupa pawh chuan, Ni e, a tha alawm, nang ai chuan i fanu hi a lo fing daih zawk a nih hi, a lo ti ve bawk a. Khawpui chhung an han luh dawn a, gate an han thlen chuan a pate pahnihin vengtute an biak ve lai chuan Nurai chuan an piah lawka thingkunga thil lo intar chu lo enin a lo chhiar ve thung a. Chutah chuan thil ruk hmang mi pakhat thlalak hi lo intarin chu pa chu a awmna chin hria leh Lal hnena a awmna hrilh theitu hnenah chuan Lalin lawmman tha tawk tak mai, dukat za lai mai a pek tur thu chu a lo inziak a ni. Gate vengtuten an kal tlang an phalsak hnuah chuan Jericho te unau leh Jericho fanu Norai te chu Lal inchhungah chuan Lal hmu turin an lut ta a. Lal hmaah chuan dingin an unau chuan an buaina chu an han sawi ta a. Lal hnenah chuan chinfel sak turin an ngen ta a ni. Lal chuan an thusawi chu uluk taka lo ngaihthlak sakin a bula thu a upate pahnih hnenah chuan engtin nge kan tih tak ang tiin a han rawn a. Pakhat zawk chuan, Lalber, hei hi thil harsa tak mai niin ka hria. Sakawr naute chu sakawr nu ina a hrin ni se lang chuan sakawr naute chuan a pui hnute chu a hne ngei tur a nih laiin hnute a hnek miah loh thu an sawi bawk si. Chuvang chuan kei chuan a ngaihna reng reng ka hre lo a ni, a lo ti a. Pakhat zawk chuan lo sawi ve lehin, Mahse, chu pawh chu ni se, a unaupa ta hi chu engti kawng mahin a ni thei lo reng reng a ni. Ani hian a duamna vang mai maiin he sakawr naute hi a chuh ve mai mai niin ka hria. Amah hi a hausa zawk a nih tho si te chuan engati nge a unaupa ri thei tak mai hnenah hian sakawr naute chu a pek mai loh le? Ani pawh hi a duham ve reng reng a ni tiin a rawn sawi ve leh bawk a. Chutah chuan thubuai chu chinfel a ni mai thei dawn lova a hriat tak avang chuan Lal chuan tih dan tur dang a rawn ngaihtuah ta a. An hnenah chuan, Awle, eng pawh chu ni se, an unau hi an rethei leh an hausak lamah ni lovin an finna atang emawin a neitu zawk chu kan hre thei dawn a ni, tiin a rawn sawi ta a. A bula ding chuan Lal hnenah chuan, Lalber, eng thil chiah nge maw tih i tum le? tiin a lo zawt ru sar sar a. Lal chuan a hnenah chuan, Kan buaina chinfilna tur kan hriat miah si loh chuan finna chu min tanpuitu tan kan hmang tangkai dawn a ni. He mite unauah hian tu zawk hi nge fing zawk tih chu tunah hriat kan tum ang. Awle, a lan danah chuan in pahnih hian sakawr naute neitu hi in ni lo ve ve ni tih chiang takin a lang a. Chuvang chuan sakawr naute neitu tur zawk hi kan hriat theihna turin tunah in unauin zawhna ka zawt ang che u. Zawhna chu chhang dik theitu zawk zawk chu sakawr naute neitu chu in ni dawn a ni. Zawhna pakhatna atan chuan khawvelah hian eng thil nge chak ber tih a ni a. A pahnihna atan chuan khawvelah hian eng thil nge nem ber tih a ni leng a. Chuan zawhna pathumna atan chuan khawvelah hian eng thil nge hlu ber tih a ni e tiin zawhna chu a han zawt tan ta a. Lal zawhna mak tak tak mai te an han hriat chuan Chulai hmuna awm ho zawng zawng te chu mak tiin an hawi phawk nasa hle hlawm a. Unau pahnihte chuan eng chhanna nge an rawn pek dawn tih chu hriat hlan an lo nghak hlel tlang tawh hle bawk a ni. A upa zawk Demetera chuan lal zawhna a chhan dan tur chu a han ngaihtuah vang vang a. Lal chu nasa taka a fak chiam a nih chuan Lal chu a chungah chuan lawmin a chhanna chu a lo pawmsak mai rinna a nei ta a. Lal hnenah chuan chu zawhna chu a chhanna a harsa reng reng hleinem mawle Lal ber. Khawvela thil chak ber chu i sakawr aia chak zawk thil dang enge awm thei tehlul ang ni? Zawhna pahnihna chhana tan chuan i khum aia nem zawk leh dup zawk enge awm thei chuang ang? Chuan zawhna chhanna pathumna tan chuan khawvel pumpuia pawh hian i fapa aia thil hlu leh ropui zawk thil dang a awm thei chuang dawn em ni? tiin a han sawi ta a. Lal chuan Jeriko hnenah chuan, A nih leh Jeriko, nang enge i chhanna ni ve le, han sawi ve ta che, tiin a zawt ta a. Jeriko-a erawh chu a unaupa Demetira ang lo tak maiin pamawl mang leh rilru thianghlim tak mai, mi rinawm tak mai a ni a. Chuvang chuan mite tihlawm tuma fak hluak hluak chi a ni ve lo va. Lalin zawhna a zawhte pawh chu a chhahna tur chu hun eng emaw chen a han ngaihtuah ve vang vang hnuah pawh chuan engmah chu ngaihtuah chhuah a la nei rih lo a ni. Lal rorelpuitu pakhat chuan Lal hnenah chuan, Lal ber, pakhat zawk hi chuan chhanna engmah a nei ve lo a ni, tiin a han hrilh ta a. Lal chuan an hnenah chuan, Mahse, Chhanna neih loh pawh chu mi rinawm loh leh depde tak ni ai chuan a la tha zawk a ni. Tunah mai chuan a chhanna tur a la ngaihtuah chhuak thei lo mai mai pawh a ni mai thei asin. Chuvang chuan reilote chu i han nghak leh luk teh ang u, tiin a lo chhang a. Jericho fanu Norai chuan Lalin zawhna a zawhte chu chhana dik tak pek thei chu a lo duh hle a, chuvangin nasa takin a lo inngaihtuah ve a. Hun engemaw chen hnuah chuan zawhna chhana tur pakhat chu a ngaihtuah chhuak ta a. Tichuan, Lal hnenah chuan, Khawngaihin min lo hrethiam teh, Lalber, ka pa ina a chhan ai chu keiman ka lo chhan sak thei mai ang em? tiin a han zawt ta a. Lal chuan, Aw, tehreng mai, engvangin nge theih loh tehlul ang ni? tiin a lo chhang a. Norai chuan Lal hnenah chuan, I zawhna chhana dik tak chu a ni dawn em tih chu ka hre chiah lo va. Mahse, keimah ina ka hmuh leh ka lo tawn hriat ve chang chuan khawvela thil chak ber nia ka hriat chu thli hi a ni. A chak em avang chuan thlipuina em em mai te siamin a kalkawnga thil lo awm reng reng te pawh chu a tichhe vek thei hial a ni. Zawhna pahnihna chhana tan chuan khawvela thil nem leh no ber chu naupangina an fawh hi ni. He sakawr notein a leia min liah ang mai hian chuan zawhna pathumna chhana tur chu khawvela thil hlu ber chu rinawmna hi ni. Mi zawng zawng te hian rinawmna nei vek ni ilang chuan rukru manna atan khan dukat za lai mai kha i chen ral a ngai dawn si lo tiin a chhang ta reuh va. Chu hmeichhe naupang te reuh te mai Nora-in a chhana chuan Lal chu a ti lawm ta hle mai a, A van ropui tak em? A ropui tak zet a ni. Jericho, i fanu hi a va han fing tehlul em? Hetiang taka naupang fing leh thil ngaihtuah chhuah thiam hi ka la hre ngai lo a ni. Chuvangin a chhana hian min ti lawm em a. He sakawr naute mai bakah hian dukat za pawh chu lawmman atan ka pe tel bawk ang che. Chu chauh pawh chu a la ni lo va, hetiang taka fanu fel leh fing i nei avang hian lawmpui nan che sakawr sawm ka pe tel bawk ang che, tiin Jericho hnenah chuan a sawi ta a. Demeter-a hnenah pawh chuan, Chuan nang pawh Demeter, mi rilru tluang leh i unaupa tana thil phal tak tur i ni laiin i uikawmin i rilru put hmang a dik lo em em a. I rilru put hmang dik lohna chuan lawm an dawng tlak lova a siam ta che nih hi. Mahse, tun tuma i thil tawn hi mahni inzir nan leh insiam that nana hman tum ang che, tiin a hrilh ve thung a. A thil tih zawng zawng te vang chuan Demetera chu a zak rilru ta hle mai a. Lal hnenah chuan, Aw le, Lalber, i thusawi chu zawm ka lo tum ang e, tiin a sawi ve ta a. Jericho pawh chuan Lalina lawm an ropui tak mai a pek avang chuan Lal hnenah chuan lawmthu a sawi ta mawlh mawlh a. Demetera chuan a unaupa Jericho hnenah chuan sakawr naute pek a phal tlat loh avang chuan ngaihdam a dil ta a. Jericho pawh chuan hlim takin a unaupa chu a huat reng reng loh thu te a lo hrilh ve bawk a. A thil tawn te atang chuan Demetera chuan zirlai tha tak mai a zir chhuak ta a. Tun atang chuan mi rilru ngil leh thil phal tak, mahni hmasial lo tak nih ve a tum ta a ni. Aw le, eng dinhmunah pawh ding ila, mi hausa kan ni emaw, mi rethei kan ni emaw, hlim taka kan nun hman kan duh nih chuan Pathian thu awi ila. Eng thil pawh ti dawn ila, fing tak leh ngun takin inngaihtuah hmasa thin ila. Chuan eng hna pawh thawk ila, kan thil tih piangah taima leh rinawm taka theihtawpa kan ti thin a nih chuan hlawhtlinna leh hlimna kan nei thei dawn a ni. Aw le, ngaithlatu duh tak te, in zavai chungah lawmthu ka sawi leh e. Ka thawnthu sawi te hi lo la ngaithla chhunzawm leh zel turin ka ngenin ka sawm cheu a. In tan thawnthu ngaihnawm leh zirtirna nei tha tak tak mai te Lo sawi leh zel ka tum dawn a ni. Invaiin muttui hmang tha leh vek u le.